ngang hi lung te hi kan pai phal lo na kina a chei moi nan kan ti te kha ni hlom ani tin nge kan chei moi ang aesthetics deuh in hei a grass a hnuai vel te pawh hi grass te nge hei palm tree kan tiang chi te hi kan han da ve kan han tuma kan ril ruwa chuan a lei him as em mai ni hei hi enting e lei kan ti thatang ti ro chu ngai tu na man na sangai don em a ngai tu na ba ka sum te pawh a du via win ka ringa chuan hetai thla hi champhai lam side zo khani ta sot lam pangkha khazol lam side te ta khoi ve ve tang po nge han din nuam motor tang po motor khal mong kham tiang chi te chu le nge hei han chau deuh ta thu tha dam na tur park ang deuh reuh te pon kan ti ang chu chu lo ni ta a kha kan han tum deuh chu ne Thlam Tour hi kan nei puilok cheunga house tour ni lo in Thlam Tour chuan khut lai khuan ka bike lo lang ve ni ka bike hi Super Meteor 650 ni ya Thlam Tour kan nei mai ngan review siam ringot mai don mani le nai hi ka zin ve na ber thin ani kal na pianga rin om takin min huai thleng ani chuan hei kan thlam sak ve ani ya etla hian thut ha cholna oma etla hian rong bol na hun oma chuan chung hi ro pui tuken mulong ti khlawa etla hian kan JCB driver le puzwalate an riakan khum hi nuam sin chuan he etla hian tui in turan lo da na samai nam khop mai lai hi chauka kan chauka te in hmu lo kan hlawa me te atui theu sin o alu ai eng purun ai bai tu la hen bu fai mo ni man di lo ni he ku cho me tui tu ku ka ni kha house tour Thlam Tour kan han nei chu thei chu ani le tamai ta a chuan lai te sakar rin om te kha lo om ve le khau mai a etla hian zana bo pan ta ka mai chem tur hei puzwalan nge han soi du te ne em hei puzwalan ya nan thok ta sai me mai hei nuam takani motor hi chol lo wa ari reng do ni mo ari reng mai zan lai pom lo ve etla hian truck lei bai hi oma so lai de asan truck ho chol na nagina chu lai de po hian chol du zok mai the kiang vel chu ni a rural hot tour etla hi thlam ni etla hi non north hen to uzwala lo vil tu ania nei don khwa ni bulu takin hian lo vila chuan heng lung te hin akina he tlai rural hat chei moi nan hian kan hmang dona pai kan phal lo a JCB in khoi bol meka tlai thleng hi khoi to a kong ne na level tur ti ni ta hi la finishing lo dewa kan entir chunga moi khop me amun ne zau thani fit zani into the Thum Square ang vela kan ngaya football te po du dan jong khel thei hial mai thei ni
lo thok mal mula JCB so hi rural path village village mart cũng tiền số door te tour in Thlam an thlai thar farmer ten an thlai thar an zor na tour ani I'm a driver JCB driver ani ya ta mora hian a pai liam zel ani tlai an or zong zong hi kina la finishing le tur ani ya tlai a hian chào tôi em in van thok rim veo a mu nuam sot khop mai ma chuet la hian ni mo om thina chu lo pai 5 vek to ti hian an fan pui chunga lại hi lấy vùng ở bảy zel thì khăn hết lắm hen lấy vùng bảy zel khana space kha lâu liền à lại hun zol đuôi gan bu po hi lấy vùng bảy trăng à ron thôn nia kan lu thì hay đâu đâu bạc chu hết lại hen cor hi kal đuôi mấy nè khu in muang khuan cái tiếng nghe zol nuam tak tur kha la hian kor hian a kal tat mai a chuan kan phei zelanga sot la ya son ang lo sot lai kan mu so kan tu kan teng tui kuluan kor mo he hum pipe kan te men ka hem zo te hian engineer kan ilawa kal sai dik lo pe mi lo ngai dam ula net la hian kor khala culture chura ta hian atan tlang ani chuan hei hi JCB na tho ani a it lies space hi advisor to chief minister technical pulaltean trangkai le moi takin zin vei vak tu te tan te po tin nei don te tan te po that taka siam aril ru ka chu ke hina project te kan enkol sa ka phak ang tokin chon khitla khen pipe in hunga khitla khen tui na try me mai oma nakina thalak karon tilanga video a chuan kitlaya tui na khi akang cha chuan Mizoram in tuin kan heyang an tiani hemi khuate chuan kang chat ngai mi lawa ngai ani ta ni chuan hetla hian korpui kha kalta a time hi ang hian for light chuan hetla hian national highway number 6 champhai le aizolin kar kha om hetla hi hum pai bom na zone kha ni ta ni hetla englo hi hetla hian kor oma kan chil kha tira tlai hian tui luang lo an ti tlat mai ni khuaten fur lai pot en tik lai mai na luang lo an tia tlai vel hi lai zo vek to ani a chuan hei hetla hian dor kan han siam kha kong pui atang hian ol sam takin an chuang kai anga an bazar thin do ni kan suang tu na ang pathian in remati chuan hetla hian rural mart thlai zor na ti mai ang mo thlai zor na fura thala zor na thei tur kha oma nga chuan hetlai vela hian homestay te chuan cold storage zero energy cool chamber kan ti te motor sil na te motor ke siam na te chuan dil moi tak te po han siam a zin mi te thok han lak na tur an chaw lu tuk tur thok han lak na tur te tin an mamo an lei na tur te po ti hian JCB na la rual vek to a khong pui rual hian ti hian tla hian a kala zau em mai ni KVK kan thian pai min lo ko luka ngan pen koi luka
Samphay an zin dawn hetla hian a zau em mai a stadium te kan sadei dawn mon le ti thei khop ani a JCB na zo to a JCB ka sei to ba kai chu na hi thatur ani project tam tam tak Mizoram aron luang luta project chedeu dewin kan khoi thina ai hi oi em mai atur tu chu mizo tho kan ni a chu wang chuan hetla kan thil ti tur te po that taka kan ti zo theina turin min lo tong try pui ve hial te po kan nge na Bible a po na tok tu chuan lom hu tur ani ti ani a lo te chu kan nei te me wang maro chu alowa luak chuak Mizoram ti chekhop chi kha chu apoya ha sual ani a ti tiang kha ti hian a zol duai maya chu kan tumang te kan thlen theinan in mi riat puina ta riat puina kan tina sang khatian kan han tiang hei hi a document sa mo na kin zela po kan lati chho zel do na chumi a chuan eng ang mason na nge kan thlen ti kha eng lo don ni kanau te chu JCB aten chu hanga lai sa hei hi nei don khobul mai ani e le ka lo me da gen mule don ne